Kapuhi sakhi palikhan petrol diesel la peka vei lama hian an luta chuan ri a hre thei lo a vei lam hian tuna chuan damna bai sei na lo luta tuna hana lo dama hre thei lo ni chu hre thei vek ba sakhi palikhan hre thei lo lo amen la pa chu pakelo lo se aso la han mai ba te ka to hie ishia mo ka po tu e hin khoi ta lo kang ni amen la pa chu pakelo lo se so many things that will pass and come and go. So, Cristo!